Bible Bible te a chhiar anga tichuan kan hawn ve leh tuna sawi khan a ring deuhin kut kan beng a, chumi zawh chuan hei hriat angin stroke avangin hun rei tak mai damlohna leh harsatna min kak bawk a, kan hotuten Kan hotuten min duhsak avangin thei leh thei lovin hun te min han siam sak ve hi ka lawm hle mai a. Kan hotuten chair ah nge lungphun hunah an tiang che an tia. Kei chu heti hi ka nia min ti lo mai rawh ka tih pawhin A hmingin upa senior te kan lo nih ve avangin lungphun hmang tur hian min lo ruat ve a, chu chu kan sawi hmasa a ni chu. Hman dawnah hian helaiah hian inrem kuah deuh an tia ni chu pu Zuite te khan an rem deuh chu kawk kual deuh ula. Step vel ding khi tunge cover kual dawn. Khitah cover kual vek. Pathian hnuaina avangin Saikhuma Hawr Kohhran hote Pathianin min hruai min hruai a. Tunnia Kohhran Jubilee hmangpuia kan awm avang hian Pathianin lawmthu a rawh che. Pathian chu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm number zana lawm a sawi fakna hla Sang khat atanga tawp thleng hian ram dang zawng te u Lalpa chawimawi hlim takin au rawh u. Lawm chungin Lalpa rawngbâwl ula hla chungin a hma lo kal rawh u. Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u. Min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta kan ni. A mite leh ram kan hmuna beram hute chu kan ni. Lawmthu sawi chungin A kawngkharah chuan up lut ula, fak chungin a biakinn chu kawt laiah chuan lut rawh u. A hnenah lawmthu sawi ula, a hming chu fak rawh u. Lalpa chu a tha si a, a ngilrihna chu kum khuai hlawm ang a, a rinawmna chu chuan zawng. Nung chungin ka awm ang. A chu Thianghlim Lalpan man mi sawmsa rawh se. Amen. Bible kha. Vawiinah hian Pathian hmangaihna avanga Golden Jubilee kum sawmngana hmang thei a min siamna lawmthu ka sawi a. Tichuan, vawiinah hian Pathian min hruaina avanga Golden Jubilee lungphun hawng theiin min siam a. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hian He lungphun hi ka hawng e. Pathian hian a i tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, kan Pa ropui ber min hmahawmtu, hun tha leh hun duhawm tak mai min pe a. He Saibawmakawn pawh khan duhawm tak mai min din a. Silver Jubilee te kan lawm tawh a. Kan Kohhrana hruaitu leh kan rawngbawlpui tam tak te mual min lian san tawh hnuah Golden Jubilee Saikhawmakawn Kohhran kum zana hmang thei min siam avangin kan lawmai hnenah lawmthu kan rawn sawi a. Kan hun kal tawh a min hruainaah kan lawm a, kan hun hmanei zel tura min kaihruai min awm pui zel turin i khawngaihna kan Lalpa Isua hming thianghlimin kan rawn dil che. Amen.